Filter te kan thlak dawn a, oil te kan thlak dawn a, ah tute an maw tal an lo tangkai pui takin tiin video ka rawn dah ve hrim hrim dawn a ni. Chu chu intih thiam vang emaw intih eng emaw vang ni lovin ah mi pakhat talin a lo tangkai pui ve takin tih thil thu a ni. Hei hi hydraulic filter a nia JCB hei ah hydraulic a filter ah hian stainer an ti deuh kher bik a ni hei a man hi zaruk sawmsarih pakua a ni a tanki chhungah a awm a helam pipe hi ih hydraulic pump ah khanin hose pipe hmangin a va in join a ni hei thenkhat chuanin an thlak ngai miah lo a. an tluang a, khawl a chhiat phah lem loh pawh ni maithei a, erawh chu thenkhat erawh chu hei hi hydraulic a zirin a lo bal ve thin a, chuvangin thlak ve hi a ngai thin. Kei pawh hei kan khawl hi ih a ni en takah chuan ka la thlak miah bik lo ni, tun hi ka vawikhat thlakna tur a ni. Nakinah a tih dan vel ka rawn dah ve zel dawn nia. Hydraulic oil ka drain mek a, chuan kan oil hi a hlui chhe viau em tih kha hre duhin awm takin hei tiang hi dinhmun a ni e. Tihianin ka hralh leh dawn ni, a hlui pawh hi lei dun awm ve thin a, a thar hi hemi bur khat hi sang ruk zali sawmruk man a nia, hemi hi chu hei. Filter kan thlak tur kha hei hi ni ta a ni, hei hemi tak hi. Hei hi kan herh hawng anga hei hi kal dan chu hei hetiang a kal a, hydraulic pump ah hian a lut ta a ni. Hei kan herh hawng anga hei hi chuan hei hi kan thlawn mai dawn ni tiang kha a ni. Hei hi ka hawng tel hrim hrim dawn a tunah chuan a chhan chu hydraulic tank chhung hi theih pa tawpin ka tifai dawn a ni. Pawnchhe hulin ih ka hru fai vek dawn a ni. Hei hi kan filter thlak tur tak kha a ni ta a ni. Nakinah ka rawn ti lang leh ang. Kha ka thlawn zo tawh a chuan hei hi a chhung tih fai tak tak nan ka thlawn leh dawn a ni helam hi video la bawk a indaih loh theih khawp mai tah hianin ka rin dan chuan a chhungah hian bal hi a lo awm ve ka ring a chhe te pawh ni se hei a filter kan thlawn kha hei hi a ni mai a han en chuanin a a va chhe em em han tih vak ngaihna chu a awm chiang lo mahse. Ih thlak ve zeuh zeuh hi a lo ngai hrim hrim a, khawl hi a chhiat hun nghah ai chuan a chhiat hma a tih theih hram hi chuan duhthusam ka tia mahse a in ang lo a, a chhiat hun tur hi thil tam tak hi a lo hriat lo a, van buai vang ten ka hre tin tak a, kan khawl hi a pawn lam hi hul tha viau a, hnuai lama hul tha em tih te hi min rawn zawt thin a hei hei. Ah engmah mawm lem hi a awm lo a ni. Hei cross bearing hi kar khatah vawi hnih ka kap ngei ngei a ni. Chung chu ka tih thin dan a ni a hei. Engmah oil mawm chu a awm lo a nih hi a ri a tun dinhmunah chuan chuan hei kan thlawn anga a va sak ve. In hydraulic oil thlak chu enge an a la thar tha em enge an tih hian awm thin a hei a la lang tlang ve dalh dalh chu a nih hi ih tunah hian oil kan thlak dawn a helai filter hei hi ka thlak tel vek bawk dawn a ni hei tiang kha a level en na pawh kha kan ti fai vel a ni hei hei hi ah amah hrim hrim hi a lo hlui tawh a a thim deuh tlat mai. Thar awm sela chu ka duh khawp mai. Hei herh hawn a tih fai ve mai thei a ni hei. Fai sar tawh a ni. Chuan kan hriat tur chu JCB zawng zawng ti mai ila keini BS3 ho hi hei hi company rawn dah dik lo vek a ni. Hei tiang tur hi nia ta dah mai hi nia chhinah hian. Mahse JCB TBL ah va kal ula ih filter set a kit tawp a pumpui ang kha va lei mah ula hei hi an rawn hemi thil hi an rawn dah ngai lo reng reng a ni. Mak khawp mai. A mil lo hlir hi a rawn dah. A chhuahna rei tawh a, a mil rawn dah ve tawh awm em em a ni. Mahse a mil lo hlir an dah hei pawh hi hei kum rukna a ni tawh. Thlakna tur awm bawk si lo buaithlak. Tin kan hriat tur chu helai vel a lo fel hlel hian hydraulic tanky ri rut rut te pawh hei filter bal ang chi te pawh a awm thin a ni. Chuan helai ah hian filter a awm bawk a, hemi filter hi hei oil hi ka thlak satliah dawn a ni lova hei hei hi chhung a nia. Hei pawnchhia hian ti hian tah hian ka hru fai vek dawn a ni ah a ban ka ban phah zawng zawng hei oil chu mak deuh chu a lo thang ve thin ah tanky thang ti mai ang aw khatiang a thang ho zawng zawng kha tian kan hru fai vek ang a chhung zawng zawng hi ka ban phak hi ti hian chuan ka hruk hei ka hrukna pawh hi fai tha tawh khawp mai a hei hei puan. Hei huh hip thei chi khan ka hru a tihian kan bih dek dek thin ang e. E fai tawh khawp saw a chhuat saw tlem a la bal a nih saw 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 kan hru leng e. Tiang sawn a lo thang ve thin a ni oil hi. Theih tawp a kan uluk chung pawn tiang hianin a lo inbalh hleih ve a ni. Oil hi a lo dum ve thei khawp mai hydraulic oil te hi kan thlak ngun ang reng a nia oil hi. A oil ka tih filter hi chuan oil pawh hi thlak hun tur an tih aia tlai hretah tun tumah hian ka thlak ta chuti chung chuan hei lo dum khawp mai a hydraulic vei te a ban vei te tiangah chuan engmah problem ka la hre lo a amaherawhchu chu tanky ah hian oil pump in oil kham lo ang deuh hian rut tih chang a nei a ih hei filter bal ri ang deuh hian mahse filter hi ka thlak tha tih ka inhriat chiang vangin e oil thlak tawh tiang ka tia ka thlak dawn ta a ni tunah hian. Tin, hei a chhung filter zawng zawng te nen ka thlak vek dawn ni. Filter vuang aw, hei hi a hnuai lam filter ka tih ve chhen kha ania, hei hi kan vuah dawn ni. Tah khianin o-ring a awm a khi, khitah khian a phui duh em em a ni. Hei. Tianin pipe wrench in ka herh sek sek anga na pui a herh pawh ngai lo a ni takah chuan pa chak deuh tan chuan hetia kut a kan herh tawk pawh hi a pawi lem lo a ni kei hi duh aiin ka chak vak lo a pipe wrench in kan herh sek sek ange hei a chhunga va awm dan a nih hi aw hei tiang hian a awm a ni chhung lamah hian rawh aw tiang khan hei a lawr phei a hei hydraulic pump ah leh ih khi mi steering Ti hian ka vuah zo ta a, tiang lai mawm hi ka hru fai vang dawn ni nakinah te kan sawi ang oil leak em leak lo em tih hriat nan khan tiang ka hru fai vek a tah hianin guard kan vuah leh dawn ni a guard kha maw hemi a in tauh bur bur na guard kha heta mi hi nia hei hi. Hei hi tah hianin a inkilh leh a ni hei hian tian a guard tlat a tha khawp mai tian oil kan thun anga tawk ve tawh mai dawn a ni helai pawh hi kan hru fai vek anga tikhan tiang kha kan tawn din hmun a ni e. Oil kan thun mek a chuan filter pawh hi kan thlak a ni filter thlak dan hi chu tupun an thiam a tin a dang ka lo tih lang pawh kha mi thiam vek tho a nia mahse. Ka lo dah ve hrim hrim a ni hei burin hetah hetah nen e hei chu hei zo dawn em te nakinah kan ang lo nge kan thlak zo tawh a oil kha filter pawh kan thlak a hei pawh helai atang hian oil kha kan thun a chuan a hnuai lampang pawh hi ka check nawn leh vek tawh a hei oil leak tih vel kha engmah awm lo a ni. Tiang oil hmang ho reng reng hi chu siam zawh hianin a leak em leak lo em tih hi check nawn leh hi tha em em a ni. Buaithlak chu TBL ah hian aw JCB company ah hian hemi chunga filter te hi a mil hi filter kit set ah pawh hian a awm reng reng lo hi buaithlak a ni. Tihian a hlui kha kum ruk chuang kan aw kum nga chuang kum rukna a ni mek a kan hmang ve ta ringawt mai a ni tiang kha a ni e. Eng. Tunah hianin hydraulic pressure ka check leh zuai dawn ni. Hei hi rawh a rem lo ve dah chu a khatin kan dah mai nge aw. Hydraulic pressure check lawk ang hei hi tihianin a chung zawk a sen khu psi a ni ta pawn zawk khu bar kan piang ching ta chuan hei hi rpm meter a ni bawk a chuan rpm hi tian ka dah dawn ni a ngai reng turin ti vel hian kan dah ang e chuan a hnung vel hi kan control anga khawn a ni ang aw hei hi aw. Tiang ka kuai phul a aw tunah khuanin sang thum za a ni ta a awm danah chuan a nia takah chuan sang thum za thum tur a ni aw pawh a nia chuan kan hriat tur chu khatia kan set pah hian rpm hi a in down viau em a in down vak vak chuan a dik thei lo a ni hei Pathian zarah kan khawl chu a la tha ve pangngai viau tihna a nia rpm hi a in drop down vak vak lo a ni khatia.